Hmangaih Chhiahtlang tun tumah chuanin hei inkawmna hun tha tak mai kan han nei ve dawn a, ka lawm em em a maw? Chuanin tunah hian Chhiahtlang khua i lo nia chuan nangma pian leh murna Khami kha hriat a chak awm ka tia chuan tun tuma kan inkawmna turah chuanin i pasal leh a thian thian ten i sazuk an zim a maw? I mang an zia te khang te leh nangman tawn tam tak i nei anga khang te kha i min hrilh sak min hrilh pah dawn nia aw. Awle awle. Awle. A va lawmawm ve keini teh lul mai. Min han kawm duh chu ka lawm. I chungah pawh ka lawm aw. Aw ka lawm lutuk e kei pawh. Chuan ka pian leh murna chu maw? Aw. Sailam khua ah ka piang a. Aw. Tichuanin rambuai avang khan chhiahtlangah min khawm ta a maw? Aw. Chuan tunah hian chhiahtlangah ka awm ve ta vang vang a nih chu. Sai lamah chuan awm chu an tam a, amaherawh chu keini chu kan haw ve ta lo va maw? Chhiahtlangah hmun nghetin kan awm ve ta nih chu aw. Rambuai lai chanchin te pawh sawi tur ringah ka ring a ni chuti chu. E, kan hre pha ve hman deuh a maw? Sawi sawi tur chu tam ve khawp mai a. Chungte pawh chu min la hrilh rawh aw. Ni e, nakinah maw? Chungte pawh chu kan la sawi zel dawn nia. Ka naupan lai tawh atang reng reng hian maw? Kei chu mi mak ve ang reng tak mai hi ka nia maw? Umm, chu chu tun tumah chuan sawi rih lo pawh ni la part one, two Thi vel bawrah teng te pawh kan la sawi thei mai thei a maw? Awle. Umm. Umm. Chuan a hmasa berah chuanin kan pa te sazuk zimna a ka kal ve tum vel kha maw? In maw kan han tan ang? Aw. Umm. E, hun a kal liam thui tawh a, kan pa te pawn boral tawh a. A lunglen thlak dawn hle mai a tiraw? A dik chiah ni e, hmuhtu te hun tawn te an sawi sak dawn a. Umm. Chuan kan sawi nghal mai nge aw. Awle. Umm. Tuk khat chu chu kan pa te khan Suzuki zi mang u an tia khutah tuikum tuikum lui velah khuan kan khua tang chuan Kilometer sarih vel bawr a nih ka ring. An zuk zimna tak phei chu Serchhip ram mah mah zawk a nia maw? Kei lah tapek chuan ka kal ve duh. Ka kal dawn ka tia a kal ve lan mai lo awm an tia. Amaherawh chu chu tuikumah chuanin nul ka siam ve a, ih ka kal ve ta. Chuan chumi ka nul siamna Hmun thleng tur chuan ngaw ngawpui tak tak te kha kal pel a ngai a, dam a nia tih eng nge vang vat lah hi tam em em mai bawk a. Tichuan chumi kawng chu nikang lam kawng a awm a, dam lam kawng a awm bawk a. Tah chuan dam lamah chuan Kal lamah chuan kan vaiin kan kal a, anni khan aw tikhan hna lo thawk la, nakinah kan haw dawnah kan hlawhtling a nih pawhin kan rawn ko cheng a, ih khua thim tawh dawn bawk sia, nikang lamah hawng lam chu kan kal mai dawn nia an ti a, kha kha awle ka ti a, min kalsan ta a ni. Ṭhahnem ngai deuh khan hna kha ka thawk sauh sauh a, tin insuk tur te kha eng emaw zah ka keng bawk ta. Chuan ih tlai dar thum vel a lo nia, an lo la haw bawk si lo. Chuan a la hma, an hlawhtling anga an lo kal rih lo aniang ka tia. Chuan Khua kha lo thim tep tawh mai bawk se engti zia nge mawni. Nikang lam kawngah an kal nge niang a, eng pawh ni se langin ih chu ka nul atang chuan chumi nikang lam panna chu kilometer hnih ang vel a nia maw? Tah chuan chem ka keng lawk a ka zu kal teh ang ka tia, an hawng lam hniak nge an kal lam hniak nge la awm khawnge ka zuk fiah reng reng teh ang ka tia, ka kal ta. An hawng lam hniak kha ka la hmu hmiah lo a ni. Umm an hlawhtling anga ih an lo la haw dawn lo nih hi thlamuang takin kan let leh anga ka ti a. Ta ka phur te kha ka lo siam vek a ni. Chuan dar ruk a lo ri a hei thlasik ah phei chuanin ih dar ngah chuan khua thim ti tih tawh a nia. Chumi ka zuk fiah dawnah pawh chuanin a thim deuh rum rum tawh a maw? Chuan dar sarih a lo nia thawm la awm bawk si lo. Dar riat a nia thawm la awm bawk si lo. Chuan tuikum lui ah khan thil hram chi hrang hrang kha hram noh noh bawk sia. A chang leh tuiah te khan sa tel nge ka hre lo. Tuiah khan an zuang ri leh bur bur zel mai ni. A nuam ta lo tan khawp mai a, e khai eng pawh ni se langin i mau hi chu kan nul bul vel chu lo turah khan an vat a, vah chap kha a ni ta. Mau hi ka lo chhek khawl anga an lo hawngah te pawh vawt an ti ang tiin mei kha ka lo chhem hluah bawk a, chuan Thawm kha awm thei reng reng bawk si lo. Umm, eng pawh ni se langin dar riat te chan ve lo rik chuanin zan dar riat te chan ve maw? A, i eng nge maw le? Pasal tha thlah kal zel kan nge nge maw ka hlau ang le? Zan khat na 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 te chu hei puan lah ka ngah a, puan hi ka phah anga zan khat te chu ka tlaivar ve mai ang. Ka ti deuh a, thutlukna ka siam ti tih chho ta zel a ni. Min hawn san vaih a nih chuan an chak lo ngawt ang te kan ti leh rih thin. Tikhan ka rilru kha a buai ve lutuk hmeichhia si, tui kum phaia khatiang anga i englo. Mat phaia hmeichhia si khatiang an awm a kha awi a chang leh ka inkhawngaih em em mai a. Chuan kan a eng pawh ni se langin tihian kan awm phawt ang a, i inah an thleng ang a, ka la haw lo tih an hriat chuan min rawn lam tur chuan lo kal leh tho ang ka ti ta. Chuan mahse kan ngaihtuah khan zankhua maia mahnia hmeichhia sakei te savawm te pawh kha khang lai hunah kha chuanin i nge an thawm te khan la hria la hre bawk sia. Chuan aw engpawh ni se langin a ka haw ve mai ang. Dar kua lo rik tawh a nih chuan ka ti ta. Chutia ka tih vel lai chuan chu ni kang kawng lamah an lo kal daih a lo nia. Chuan au ri kha ka hre ta ni. Tlang sang atang chuan rawn au kan chhawn ve thin. An hre pha tawh bawk si lo. Chuan e ka haw tawh turah an ngai a ni maw ka ti a. Chu pawh chuanin e meichher kha chu chher li nga vel ka siam a. Tikhan haw haw inpeih deuh khan awm chu ka lo awm tho a. Ka riak mai ang ka tih te ang te pawh kha a ka mang ang tawngkam ve mai mai te pawh a niang. Mahse zan a lo rei tial tial a. I enge ka hlau deuh tial tial ve bawk sia. Chuan a hawng ila an mai ka ti a. Chuan ka an ṭam lak vel te ang te kha chu ka dah vek a. Ka puan suk erawh chu ka phur ta. Meichher kha chher nga ka siam a, chher nga kha ka phur ah ka dah a. Chher khat kha ka thi ka chhi eng ta. Chuan eh Kan kan nul atanga i chumi vah chak kawng panna chu vah loh mau kar kha a ni ta. Chhun engah kha chuan kan penna kha chu awl deuh khan kan hria. Marawh chu zan thim a lo nih kha chuanin i hriat kha lo har em em mai a ni. Chuan chu ka phur kak bawk si kan hawng dawn na Luiah bawk, tuikum luiah bawk chuan ka thleng phei. Kan penna kha ka hre si lo. A bul atang bawk khanin nul atang bawk chuan kan kal leh a. Chuan vawi ruk, vawi ruk vel bawr kha tuikum lui kha ka va thleng ta maw? Awi, a hrehawm lutuk. Tunah hi chuan hei i. Enge inchhungah kan sawi mai mai tawh zawk a maw? Umm, khami zan kha chu nimin lawka thil thleng ang mai khan ka la hre chiang a maw? Aw aw ni dawn lutuk. Umm, amaherawh chu chutih lai kara ka rawn sawi zep leh duh zawk chu i tam tak hianin an lo ngaithla ta a, ka awih lo chuti khati a phuah chawp aniang lo ti tawk te pawh hian awm thin a, amaherawh chu tuna ka rawn sawi tur hlawm hi chu pakhat mah phuah chawp hi awm miah lo a, a tawn a ka tawn ngei a nia, chung te chu kan kan lo inzep ve leh a nih chu aw. Chuan vawi ruk vel kha tuikum lui chu ka va thleng a ni. A van mak em em ka tia ka let leh a, a bul atang bawk chuan kan kan kal tha leh ta, tah chuanin peng deuh reuh ang kha ka hmu ta hlauh mai a. Tah chuanin hmanhmawh tawh nen chu chuan zan dar kua leh chanve vel a ni tawh maw? Chuan kawngpui chu kan pawh ta, ka kawngpui pawh kha i kan kal chho hmanhmawh em em in kawng chho deuh mai a ni bawk sia, chu vah chak karah kawng khan sial ve chauh ang kha nia. Hmanhmawh em em a ka kal nak laiin kawng kawng chho zawng si khan ka inchhuih ta, ka em ka em zawng zawng kha lum ta mai chher nen, ka puan suk nen, hmanhmawh tawh teh reng nen khan ka zuk Zawng khawm leh ta zan thimah khan chulai vela ka hlauh ber chu hei savawm te chi chu ngaw ngaw chu kan kal pelh tur kha ni sia maw? Savawm te kha ka hlau deuh berin hei samang an tia maw ni? I savawm te chi an ti mai kha khanin min seh ang tih kha ka hlauh ber a nia. Vangvat Chu tam mahse vangvat te chuan mi sehhlum thei hleinem ka ti a. Chuan ka zuk zawng aw ka zuk phuah khawm leh ta, ka phur leh ta a, ka pawn fen te eng eng emaw ka chu chhing theih tawpah khan i ka inveng kual vel ta. Chuan zawi chuan ka chho ve ta, kal chak thei pawh ni lo hmanhmawh pawh ni la maw? Chuan Ka kal zel a, ka kal zel a, a chang leh ka hah ve tawh bawk si, kan chawl leh rih a, amaherawh chu chawlh reng thei kha ni bik si lo, hlauhna nen khan ka khat bawk si. A nakinah chuan le ni kang lam kawng leh chu ka kal chhohna kawng inthenna laiah chuanin ka va ka han pawh ta, tah khanin I kan pa te meichher i hei a ek an nawr thlak na maw? Khami chhe te mai kha i englo a lo la de ni. E khai mai mai chuan min lo haw san ini engtizia nge niang ka thin a van ur em ka te ka thin kha ka ti ur tha leh zual ta maw? Chuan i ka meichher Chhit kha an rawn hmu ang tih ka hlau leh si. Chulaiah chuan ka thla kha muang ve huai tawh tho a maw? An an meichher ral a, an meichher chhi ka hmuh pawh khan ka thla kha muang huai a. Kan kir leh a ni, ka kalna lamah khan thui vak lo kha kan biru tha leh vel a nih chu. Chuan ih Aw, chutah pawh chuan ka chawl rei thei bik lo. Anmahni pawh thuai thuai kha ka rilru chhungril tak kha chuan a duh ve a, marawh chu ka tlawm ngai ve bawk si, min rawn au lo patling. Hei zo zai an hlawhtling a, i tiang anga min rawn hre ta lo chu ka thin hi a van ur tak ka Tia, chuan nakinah chuan chu i nikang kawng leh dam lam kawng inpawhna ah chuan kan kan han kal ta, ka meichher kha an rawn hmu ta thuai reng a maw? Chuan hei khaw tinah hian peng thuam chawlh buk ve deuh a awm hi maw? Khatah khan ka meichher an hmuh atang khanin min lo nghak ta. Khatah khanin Ka va pawh ta ni. Chuan kan pa kha ding ta hluai mai a ni. Kan pa khan umm a hming sawi ta ila a pawi ngem aw hual lut a an hman a ngarawh pa pakhat i ti mai ang. An nupui fanau te an la dam bawk sia maw? Pa pakhat kha i. A ṭham ta nih chu. Engati nge i an a haw daih tawh i tih a, a la haw miah loh hi a haw lovang, a haw lovang, lo awm rawh ka tih chuan a lo awm mai a, ka thu hi awih lutuk. Hmeichhia hei chen chen ama kan han awm tir hi ka thin a ur lutuk, eng dang a ni lo. I a i kan sakah kha chan ve kha a ngai dawn sia, kha kha i huphur a ni mai. Mai mai chuan a te hnek ta nih chu. Kan pa khan a thin ur lutuk a maw? Chuan kei khan e a tawk a tawk mai mai a. I hei ti hian dam takin kan inhmu lawm. Amaherawh chu tun hnuah chuan hetiang ang hi chu ti reng reng tawh suh u. I thil thil thiang pawh a ni lo ka ti ta. Tah chuan kan pa bawk khanin kan umm kan pa kah kha nia maw? In sa chan kha rawn rawn la chhuak vek rawh u. I kan nu tanah hian ka la leh vek dawn. Kal ve a nia, kan ruala kal a nia, a nihna a chan lohna bik tur a awm lo a ti ta. An saah an insem tawh khan rawn phawrh sang sang a. Ka rilru in kha pawh kha ngai ka ti miah lo a, keini chu eh ui kan nei bawk a, ui khan a man bawk a, silai khan a man bawk ta, kan pain a man bawk ta maw? A chan ti la, a chang ti la dik ang chu. Kha kha i Mahse ka rilru in in phawrh phawrh leh vek sela, Mara chu an sem dawn tak takah kha chuan a ngai lo ka ti ang ka lo ti rilru a. Chuan an sem dawn ta, midang kha chuan ṭik pawh kha ti ngam lo reng reng. Chuan kei khan khatiang an sem dawn e a ngai lo ve, i a ngai reng reng lo. Keini te chu kan hei kan chang teuh alawm, Marawh chu tun hnu chuan ti tawh suh u ka ti a, chuan anmahni chan ang ang kha an ak ve leh ta. Chuan kan pa kha la lungawi thei ta lo a nih chu, kalkawngah teng te khan i va han sual tak tiang em em a mi huphurhna nei reng ringawt mai. Ram kal leh pawh ni ilang kan hruai tawh ngai lo ang che a ti ta maw? Chuan in kha kan thleng ta. Chuan in kan thlenah pawh khanin kan mote, kan fate ho te pawh khanin ih an inah khan an han kal chilh a. Chutiang ang deuh bawk chuan an han hau a, i zak thei lo ngei mai a, tiang tur a ni lo. Ih tiang hian ram kal leh pawh ni se langin ih an Aw, i tel ve tawh tur a ni lo reng reng an ti ta. Chuan kan monu chuanin, E, ka nu, i khawngaihthlak lutuk. Tia arpui tui lai kha i thla kan hual ange tia maw? Chuan arpui tui lai te kha sa kan ngah viau na anga talh ta. A lehlam pangah chuanin naupangin a min lo hmangaih zia te kha hriat chhuah phah ta maw? A van ropui tak em ve aw. Ka ti a, chuan chu chu ih kan pa te sazimna a kan kal a ka hun tawn chu ni ta maw? Chuan a then pasal tha dang te leh ih nu ho teng te khanin umm chini te engloh salu lawm nan an rawn tia tin bakah hmai i a khawngaihthlak em mai a thla kan rawn hual dawn ti tawk te an awm nual a ti khanin Hlim tak chuan khau hun kha chu kan han hmang zo ve ta maw? Chu chu. Kha a hreawm dawn lutuk a maw? Oi a rapthlak lutuk a ka ka theihnghilh thei lo reng reng a maw? Umm chuan a nia kei hi a mak ve ang reng a ka sawi ang khanin pi leh pu te atanga ih enge pasal tha thlah Kan lo ni ve deuh em maw ni le tih mai turin tia ka ram kal te pawh hi i sa eng eng emaw te hi ka that thin a maw? Vawi khat pawh umm keimahin ka feh a, ka fehna khan i lui tlawh chhan deuhin thlam kan sa a, kan thlam sak Chu keimah ka zuk feh kha hei sahram mal tlat A lian khawp mai a maw? Sahram rual hi chu ih hei te reuh te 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 hi an ni thin a. Kha sahram kha chu lian khawp mai a, hei kaikuang te ih eng nge ni kha aw ih ih dawn tial tih vel bawr ang rawn dap khan chhak lam atang khanin a rawn chhuk thla ta. Chu kan thlam atang khan ka thlir reng a ni. Chumi kan lui behchhana thlam kan sak hming chu umm leng leh lui a nia maw? Chuan tikhan ka en ta reng a rawn chhuk thla ta e khai ka that dawn ka ti ta. A lehlamah chuan tunlaiah Ramsa humhal a ni tawh a, tiang han sawi te pawh hi lehlamah chuan nuam lo tawh lutuk a maw? Ran nung nung cha hrim humhal hi a ni tawh lutuk a. Tunah pawh hian awm ta se ka that dawn lo hrim hrim a, marawh chu khang hun lai kha chu kum tam tak kum 30 vel a kal liam tawh a maw? Kan sawi chho zel mai ang a. Chuan chu sahram chu Ka veh ta. Hei hmeichhe ram kal te chu chemkawm kan keng a ni mai ta, chemkawm kha chuan ka vawm hlum dawn lo tih kha ka hre reng mai a. Chuan ih bawk vak ti tih khanin ih ka kal ta, ka kal phei ta. Chuan ani khan min hmu lo a, lo chhuk thla zel a. Ih dawn tial vel, kaikuang vel kha a rawn veh thla, a rawn hnai ta maw tih ah khan lung lian hlep hlawp, lung mum ka tih kha chuan ka deng thelh ang tih ka hlau sia, lung phek lian tawk ka chawi zawh tawk ang kha khan ka va deng ta churh mai a maw? A lu kha hai ta chuan hei lung hmun a nia, Ka deng leh ta mawlh mawlh a, tah chuan a thi ta maw? Chu sahram chu a lian khawp mai a, a thau sia awm nguak mai a. Chu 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 chumi ka den hlum hun chu ka feh thleng bun pawh ka la bun hma nia maw? Chuan thlam chhungah khan ka dah ta, ka bun san ta. Chuan Tlaiah khanin ka phur haw ta, an ei ngai tih pawh ka hre lo. Chuan ka phurh chhohna kawng lah kha chho em em mai a, electric hmun bukpui saw i hria em aw? Aw, khami quarter luah te hnenah khanin sahra min duh em ka tia, Duh e, kan ei duh lo man tia. A nei rauh u kha. Han paih ringawt chu ka ui ve deuh bawk sia keimah thah ngei a nia. E, tikhan nei daih mai rawh u ka ti ta. An ni khan kan van lawm em em an tia. Chuan ka kal tur kha i 50 kha 50 kha min pek an tum a, ngai lo ngai lo. A ho mai mai ka ti a, mahse ka bag ah khan rawn dah lui ta tho a maw? Chuan a hnuah khanin an ni in an lo duhna em em a kha kei chuan ka hre si lo, a zang a kha ih an lo an lo duh em em man to tak mai khan an lo hralh duh vang kha lo niin a hnuah khan min hrilh leh a ni, hei tuk tin feh An in pal tlang kan ni bawk a, e i thil min pek chu kan lawm tak tak a ni hei pawi ho sumdawng hnenah ngawrawh sing sing a tling tep ang chuti ang chuan kan hral a sin an tia e a lawmawm a nih chu that hlauh chu ka ti satliah mai a ka rilru te te chuan khatiang ang teng te kha Tun hnu ka ngaihtuah hian aw a, ka va beisei pawh ni miah chuang lovin maw? Kha hei hi, hei kan lo hralh hlauh mai, kha teh a, englo thingpui in man fahranah te engte pawh te pawh han ti se awm mange aw ka tia ni. Kei ka chan ang ka hralh ang ni ta se langin khatianga ih min rawn pe tu te kha chu eng emaw zah pawh kha ka sem ngei ngeiin ka ring a, amaherawh chu an ti ta lem lo va, a lawmawm a nih chu kan ti ta tikhan a zo ta mai a maw? Chuan hmun hmun danga ka tawn leh kan sawi ange aw. Chumi ram ram kan Sahram ka thahna aia hnaiah khanin ih mat kam ve thungah keimah bawk khan ka feh dawn a. Aw ka feh a ni. Tah chuan hei saphai ruang hi hria em le? Hre lo mai thei. Ka hre miah lo. Umm. Saphai ruang tih takah hei phai ruang par buk maw? Buk lup ang mai hianin an mei te hi ih eng nge a mawi em em mai a, amah hi ih a rang ruai a, a dum leh a var hian a rang a, tah chuanin thlam chhungah khan a lo awm a, Ui ringawt chuan saphai ruang chu nga ti nge mawni, khawngaih kan vawm hlum teh ang che ka tia, chuan ka um ta nih chu a lung khan ka vawm bawk a, a ni kha a hlau ve bawk si kha ka um zel bawk sia, a nakinah chuan hmanlaia ih bahra an laihna khur i hrethiam loh maithei a, hei bahra hmanlai Bahra laih chu ih eng nge thuk deuhin an lai a maw? Tawm hei mihring pawh a tawm bo theih vek tikhan a mawng tulh tulh a a mawng khal an tia a mawng kha ih var tui hnai deuh mai hian kha bera kha ih an laih chhuah loh kha chuanin hlawhtling an in ngai ngai lo a ni hmanlai chuan. Chuvangin ih hei bahra laih te hi patling tih chi nia a hau tak lutuk a maw? Tuthulh nen thir tiang vel te nen te hianin an thawk chhuak thin a ni. Khami chhungah khan a tlan lut kha ka hmu ta. Tah chuanin ka that dawn khawp che ka tia i lung kha ka chhar ta deng ta sek sek mai ni. Chutah pawh chuan a thi ve leh ta maw? Chuan i chu chu zing lam dar sawm bawr vel ang a lo ni ta. Chuan thlang lam atang khan tlangval pahnih kha an lo chho a, Saphai ruangin duh em? ka tia ka zuk au vak a ni. Duh e a, sa tui alawm an tia. Ka theh thla ta vawn vawn mai luiah chuan, mat luiah chuan maw? Chu chu an lo chhar ta. Ka ngaihtuah ta nih chu. Awi, ngati nge mawni kei hi a? Tiang ramsa pawh, a te pawh, a lian deuh pawh hmuh apiang mai han thah tum ve ri ngawt mai chu a van ho ang reng e aw te ka tia. Chuanin ih chu chu lo ni ve leh ta sela ka saphai ruang thah dan chu maw chuan thil pakhat leh hmun danga mi khan sawi leh ang a maw chuan saphu hi hria em aw? Aw saphu hi ih kan kawt tui kawrah ve thung ah khan lo vak hruau hruau mai ni. Chuan I ka zing tho kha zingah hian khang hun lai atang tawh pawh reng reng khan tun thleng hian ka tho tlai ngai vak lo va maw? Chulai chuan thenawm te ho pawh kha tuman na tho lo. Tah chuan i ka that dawn che ka tia a thatna pawh kha ka hre si lo. Mahse thah duhna rilru kha ka nei tlat mai ni. Chuan kan suk ka pa inah suk Min siam sak i herh se, herh se suk rit deuh mai khan ka han deng ta nih chu chu tui kawr ami chu ka deng ka deng mai thi a thi har khawp mai a a lu ah hian ka deng thin a a thi nuai tawh a i thi nuai tawh bawk sia i va han thi thei lo em em ve mawn le ka tia chuan I suk hi chuan i thi thei lo a nih hi. Eng pawh ni se lunglian kan zawng anga i vak bo hman em lo anga ka ti a. Lunglian tawk kha ka va chhar leh kha khan a lu ah bawk chuanin i ka zuk deng leh ta maw? Chuanin i a thi ve leh ta. Kan kawt laiah khanin Ka dah ta. Pa ho zing tho khan rawn en laih laih a, a thih har har nen saphu te engtin maw i tihhlum theih len te nia ka tia. I duh leh nei rawh u engah mah ka ti lo kan ti leh zui a nih chu. Awi tunah pawn sawi hi zahthlak lek lek ka tia maw? Ang hun lai kan at lai ti mai ang. Chuan tu in nge la a, engtin nge pawh ka hre tawh lo. Mahse khang lai te khan hei tunah pawh YouTube ah te khan lo ngaithla a, saphu kawr to zia te kha an sawi an sawi aw ka saphu thah te ang te kha aw a nachang ka hre bawk si lo a aw sahram te pawh kha a van buai thlak tak ka tia mahse hriat miau loh kha chuan maw a hlut na maw aw a hlut ta hriat miau loh kha chuanin i kan kan a nachang kan hre lo kha nia chuan i Chu chu ka ka saphu i thah chungchang chu lo ni leh ta. Chuanin thil dangah kai ang aw. Umm Chhiahtlang hian Chhiahtlang leh Chhingchhip kan inrina ah hian i thinghmun kawn kan tia ramngaw ka pa hi ramngaw duh chi ram tha duh chi hi nia chuan hla deuh deuh maiah hian lo hi a nei a chuan sawhthing kan ching a chumi ah pawh chuan thil mak deuh mai ih chu fa u ka nih avang hianin ka pa hi lo hi ka vahpui thin a nikhat chu. Hei i hre lo mai thei a, i ngaw thiah dawn chuanin ngaw a hnuai hi kan thawlh hmasa thin a maw? Thing te te hei eng eng emaw vel hi kan sat phawt a, chumi hnuah thing lian kha hreipuiin i an kit thin a ni. Chumi tum pawh chuanin theipaling kawh i Enge theiparing kawh kung lianpui mai hi kung ti mai ang, tlu tawl i ti zawk ang, tlu tawl kha a awm a, tah khanin ih hnahthial hnah hi tha pui pui mai hi a lo awm a ni e, kei hei chawfun nawn nana a tha dawn em hei kan lang a, helaiah hian kan zep ange ka tia, perh te ah khan ka zep ta maw? Chu sawlai ram reng reng kha i enge ramhuai ramhuai chenchilh ram deuh a ni neuh neuh kha a tam khawp mai a. Chuan chaw kan han fak tur keini pa faina kan chawhma vah te kha chu engmah tham a ni lo. Chuan theih enge theihnghilh leh tihbo tham pawh a ni lo i ti mai ang a zim a. Chuan chawfaka kan han bang tur kha Kha ka hnahthial tel zeh kha bo ta daih mai ni. Tumah pawh kha an awm bawk si lo a, engati nge aw lai hnahthial hi bo daih a ka ti a. Mahse ka pa khan a duh ven awm a nih kha, lo kal mai mai rawh a ti a. Khang te kha mak deuh asin. Hei i Hnahthial hei ramhuai zawl te eng eng emaw leh keimah ngei pawhin a kawm a ka kawm ngei pawhin Hnahthial hnah a ih ramhuai zawl ho lasi zawl te ih Hnahthial hnah a lehkhan lo inthawn thin dan te ang te kha min hrilh thin a ni. Khang te pawh kha ni ve ang a aw te ka tia maw? Chuan chu lo leh ah chuan chumi ram vek ah chuan aw chutah chuan sawhthing kan ching ta. Kan sawhthing kha chaw a lo hun dawn ta. Hei sawhthing chaw te chu January, December, January, February, March chho vel hi a lo ni ta. Tah chuan mi chul thlamah khan kan riak ta zan khat chu. Chumi lai vel chuan nu leh pa te kha chu an lo upa ve tawh a, naute ho kha ka riahpui ta. Ih khan kan chawfun ei bang, kan chaw ei bang paih te kha sa uak hian ngam em em mai hianin an rawn chhar thin a, zan thla engah te hian an mitmu te hi de ru ru thin a, mahse kan hlau chuang lem lo a. Chuan zan khat chu ih Dar kua vel bawr a niang. Kei chu unau zing upa ber nih manah naute ho chuan mu mai a, a zing ei tur dal te eng eng emaw chawhmeh Siam lawk theih ang ang kha chu ka siam lawk vek zel a maw? Chuan a lo awlsam thlak ve a. Chuan dar kua leh tih vel bawr angah khanin ih chu kan kan riahna thlang lawk chu ih sih a nia. Sih hi chu ramhuai hian ih an tlan duh bik a maw? Chuan ih chumi sih kam tui chu kan ring ve a ni. Dar kua leh chanve vel bawrah khan chumi sih rawn pawhtu mual dung sei deuh mai mau hmun kha a awm ta. Chhak deuh atang khanin ih hei engtia ka sawi ang naupang za rual vel bawr ram kal ang mai khan chiar nuaih nuaih mai ni. Chuan an rawn hnai zel a, a nakinah phei chuanin a then kha an zai awl awl a, a then an nui hawk hawk a, a then khan thing sat ri di awm ang te khan an nia, a then an khek rawi rawi bawk a, ui ngati nge le, zan danga kan hriat ngai hleih loh ngati nge mawn le aw ka ti a, chuan an rawn tawlh thla zel bawk sia, tin sih kha sih sih khan rawn pan dawn a niang ka ti a, a nakinah chuan mual chan ve khan rawn thleng dawn ta mai, a dik lo tawp mai zan in hi kan mu hlek lovang a, ih engpawh ni se naute hi kai tho ta ilangin Anmahni thu thu ni mai hawn an tih leh kan hawng ang a, a ngai lo an tih leh a ni mai a ka ti a. An kai tho ta le, an han hre ve ta a, ka chhang chiah mipa hianin e khai kan hmu chuang lo ang i hawng ang u, meichher kan siam ang e ti ta. Chuan meichher kha hmanhmawh em em mai khan a siam ta. Chu an rawn mual chhuk thlakna tur chu ih lamlian atanga kan penna kan pal tlang ngei ngei tur kha a ni sia. Chutah pawh chuan hawn an an duh ta lo a maw? Lamlian kovah chuanin ih Kan ban thla ta nih chu meichher hre chung bawk si chuan tun thleng te hian tia han zin vei vah te hianin kan kan ban thlakna mau kara kan ban thlakna teng te hi maw ka la hre vek asin dawt a nih loh zia chu maw a bul vel kan kal hi chuan ka thlir chho zel a nih chu tun thleng hian kum tam tak a liam tawh chung pawh hian maw theihnghilh theih loh hei theihnghilh theih loh thil tawn hi a lo awm ve khawp a maw chuan dar sawm leh tih velah in kan thleng ta ka pa khan engtizia nge tia kan sawi ta a sawlai sa chu sawlai ram sa chu buaithlak tak a ni kha hmanah kei pawh ka bo hrep tawh kha a ti a chuan kan sawi tel nghal ang aw ka pa bo dan aw chuan ram kha kan riak leh ta ka pa hi sakap thang sazuk pawh hi kum 16 a nih kum hian sazuk Sumkua a kap a maw? Sanghal pawh hi a zan zawn te hian nghalchang mi phuhuan tlan kha ih a kap bawk ta chutiang anga pasal tha ve chu nia. Chumi tlai chuanin a mami kan vak lawk anga chaw min lo eisan ula kei chu ka lo haw hun hunah ka lo hawng mai dawn nia tia. Darkua lo rik pawh khan la reh kan au tak tak mai reh vang vang mai siah. Chuan chu chu ti lai bawr ramhuai awmna bawr vel bawk chu nia maw? Ka pa bona pawh chu. Chuan dar 11 velah khan lo haw ta engtizia nge kan tia kan lo ti ve thung a ni. Ka hrethiam lo. Ka kalna ngaiah hian ka vir kual nasa lutuk. Ti atin ka awm. Hruaitu an awm a tikhan chak em em hian ka kal ka kal kual a niang a ti ta. Chuan a nakinah a nih leh engtin nge hetia lo haw nachang i hriat leh si kan tia. A tikhan kan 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 kalnaah khan lamlian eng kha ka zuk hmu ta a ti. Aw, lamlian eng ka hmuh atang khan ka harh fim ve leh ta. Tin ka lo haw thei hram a nih hi ti ta maw? Aw, chuti vel chu kan nia. Chulai ram vel bawk a keimah ina ka tawn kan sawi leh hlawh hlawh ang aw. Vawikhat chu hei ka u ka lo nih avang khan kan ka naute chu an feh vak lo a ni. Keimah khan khawchhe em em ah khan ka feh ta. Oi, kha hetiang hun ka sawi ten ka lung hi leng bawk sia. A lehlamah chuan lunglen rualin ka lo inkhawngaih. Ka van lo pachang ve em em tih te ka ngaihtuah thin a maw? Chuan keimah khan ka feh ta khua kha chhe em em mai a. Chawhnu, chawhnu chanve vel bawrah hian va thu nupa thu ro kan ti nge dawn ni. Kha ka bul lawk lawk ah khanin an lo kal thin a ni. Kei khan vawm hlum ka tum a, ka chem kawm te khanin kan vawm a, ka vawm thelh zel a. A nakinah phei chuan lung ngai nih hi ka tia, lung lung phek te khan kan vawm dawn a, an thlawk hman zel a nih chu a mak lutuk. Chuan ka beidawn hnu tawhah khan ngaihtuahna kha ti hian ka rilru khan a lo awm ta. E khai, he mite nu nupa hianin hawng vat rawh, i tan thil hlauhawm a awm a nia, min rawn ti nih hi, haw turin min ti nih dawn hi ka tia. A rang a rang chuanin Keimah chuan ka haw leh ta, chhingchhip lam mite pawh kha kan ri a ni, tumah fe an awm lo, mihring thawm kha awm lo reng reng a maw? Chuan hmanhmawh tak chuanin ka hawng ve ta, Lamlian Ka chhuah dawn hnaihah khan sakhi pachal em em mai kha kawngah khan a lo ding a nih chu. Chu pawh aw chumi tum pawh chuan hlauh tawh rilruk nak lai khanin amara chu khatia min han hmu kha eh a tlan ta daih a maw? Chuan a hmuh thu kan sawi ve satliah mai mai a nih chu. Chuan chungte chu Ka hun tawn ve a nih chu. A ngaihnawm ka tia i Ai ngaihnawm pawh. A ngaihnawm hun harsa tak tak te maw kha i tawn te kha. Enge nang atan chuan ti awm takin lang mah thin mah sila mahse chutiang a hnu a sawi leh hi i a nuam teh te pawh an tih tho kha maw. Ni e tehreng mai. Huaisen tak mai i ni tih kha a chiang ka ti a. Khami in pa te nena in ram chhuah tum a, zan mang an thlak dan tur te, ai mitthlawn an ti ang deuh maw? Ram hnuaiah rilru hmanhmawh bawk si a i awm dan tur te ka ngaihtuah a, i huaisen ka tia, i thusawi pawh a ngaihnawm ka tia, thil tawn nasa tak tak i lo nei a, i ka ti chuanin i hei tawn mang hi nei hleinem i tawn kha enge Ropui ka tia, hei hmeichhe huaisen tak nih te a lo ngai hlawm a maw? Rawn ngaihnawm deuh mai min han hrilh a, a lawmawm ka tia, ka chhak chhuak pui ngei mai, kan hnam pui a ni bawk a. Thil an hrilh ve duh hrim hrim hi i chungah hian ka lawm lutuk a maw pi? Kei deuh ka lawm chu tiang tawngkam te chu Ka van lawm em em ve aw. I fel ka ti a, i kan rawn be ve chiah a tha takin min lo chhang a. Marawh chu i dam lo vang khan duh angin kan inbe thei lo a tiraw tunah chuan Pathian zarah lo dam zel la maw? Aw, tin chu lovah maw marawh thil pakhat kan zep ve leh lawk ang. Law law a sawlai ram bawk, thing hmun kawn bawk kha maw? Englo ka pa hianin Aw ka pa hian maw? Mami silai kah te pawi thiam ve rawh a tia ni. A pawi hleinem ka tia. Chu sih bawk chu ramhuai ho lo awmna bawk chu maw? Khaih an thawm ri kan hriatna bawk chu. Khatah khan thil hi a rin bial a, i hei aw ka pa te chu khawi khawiah pawh kal se silai hi keng zel a. Chuan Thil hi a rin bial a, meihawl hianin a rin bial leh a, silai tak chu kah tum ve rawh aw a ti ta. A silai chuan kan han inthem thiam ve ta nih chu. Kan kap ri ve thang thang mai maw? Aw. Chuan chumi a rin bial te zawk ah teng te pawh chuan ka kap fu ve maw? Aw, a chang leh kan kap fu lo deuh a. Khatiang vel khanin ka pa hian training te pawh hi min pe ve thin a maw? A van lunglen thlak pa te hei ka pa phei chu Samriat vel bawra boral tawh kha nia maw? A lunglen thlak ka tih thlalak te kan la tar chuai chuai a maw? E, silai ka i sawi tak ah chu i sawi ta. Hei sipai a eng nge hmeichhia te va training a nih lem loh chuanin hmeichhe pangngai hian silai kan kap ringawt ngam lo a maw? I huaisen tih hrim a. E, a ngaihnawm lutuk. A nih leh maw? A la sawi thei em? A lehpekah sawi zawk ang ka ui tawh. Ha? Awle awle. A nih leh. I tawn hunah hian maw a ngaihnawm ka ti lutuk a. Chuanin a lehpekah ka lo dam tha la, inkawmna hun kan nei leh dawn nia aw. Sawi tur te pawh ka naupan chhoh lai ka huaisen zia te leh damdawi ina ramhuai ka hmuh vel teng te pawh kha maw. E, chung te chu i la sawi i la sawi chho leh dawn nia aw. Ni e. Awle. Hun tha deuh mai min pek avangin i chungah ka lawm lutuk aw. Awle, keipawh ka lawm e.